ama sa in ka chanela lo leng lu thin te ka chanel lo en thin te in zawain chi bai kan buk le chewa voin hi December ni somni le panga Christmas ni kumsang ni le somni le pathum ani a hey tum video a hian tukin lama kan ko ran biak ina ka zai ronda ve ka tuma ke hi zai lam tui mi hi kan ya amaro chu zai hi ka thiam em ran lawa tukin kan in khom na hian ke ma hlapua lalpa mangai na ti hla ka sa a hei hla hi ka phu ve thina ka phu ve nual maya amaro chu ke ma lama tang hi chuanin music video te han siama studio wa pa ngai taka han record ta ka tianga han tlang za turang chia malak tum na em kha tura karil ro hi chuang kan nei ran lawa chu ti ruala kan soidu chu ei kan zai thiam tak te music video siam thin te ka tiang ang chi te la mamo kan omani chuanin ka phone number ron tar la na hianin ka biak thei reng ani ti kha kan ron tlang zar ve du sim la hi gospel te le leng zem hla te po ka siam ve nuala ang tianga khan la mamo te kan lo omani chuan in thlakung hau lowa min lo ke a hla te kan lo sa ve du ni chuan min lo be bor tur kanin kan som chewa ka soitong ha ke ma lama tang hi chuanin e khatiang ang chi a ni pui sia ta han tlang zar tura man lak tum na em kha ka nei ran lowa chu wang chuan mamo te kan lo omani chuan ka khai thlakung lowa min lo be tur po in kan som cheu ani Christmas le kum thar hi him taka in man ka du sak chewa ka be sei boka tuna hian tukin lama kan ko ran biak in akazai ilo thir hawang ule